mishing somni pariat kumni chung lai bur chunga antang Antarctica sona chuan long pakhata mi somni pariat lai mai an chuanga masien chuan na long chu bur khalkara atang tatlat maile mun pakhata mun po son theilovin thlasari lai mai antanga chutiang ani lai chuan an long hnuai lama tang chuan thomri na satak mai hi an chele ta zela an chuan na long chu angeng loi loi hi ani ber mai alandana chuan hnuai lama tang chuan toimo hian long chu na taka nam son tumin abeini om tak hi ni chumi nuwa thil thleng chu an ngai twale suang to phak pe alam dei thil ani tun chuma hiana tak nge thil thleng kan thlir hoin kan ngai thla ho don ani Antarctica son tuifon te chu building aya sang athlinat zongpo kilometer za per hour ni in atui temperature la aniam emema mishing thisen po khangthei hial khopani helai muna jinvei wa hi chu thina korruam zo tluk hial ati theyang chu khowot le tuifon laka chuan him tate reng ponila atlang hwalvel tu vur khal hlom lian tak taka chuan ol sam takin longchu ati chithei vek thei thoni mase tun ma hun kumza som pakhat vel liam ta khan technology lamin ma la son emem lawa helai mun chi bayum taka hian mishing somni pariat lai chuan na longchu atang ani van boruak zau tak mai hnuaya chuan anni chuan kan ni khatemo tha mai ni lovin chu aya hun tam fe mai kumni lai mai chu an mang liam ani hoina lama pianga wurle thitho eile in tur tlak chamna le anmani puitu tur ko ngai na ommia lo chuan antanga he thil thleng hi survival story ropui tak pakhat ni in khovel chuan tiang hian aming anwua the greatest survival story of all time ti in he chanchina achang tupa ber chu Sir Ernest Shackleton ni in explorer ani a mission ber chu mishing ti taksa hi engtiang taka twar chilnge ni ti en fia chuni chutiang ani wang chuan along minga po chuan endurance ti in avwa nge a ashing nuna chuan thil hlom le chi biom engamo sat alo ma chon to thina kumsang kha zakwa pakhata khan Antarctic mission nei dan tur chu alo ruwa man to a ma se kilometer zasari somnga an kalnu chuan an letle ta a kumsang kha zakwa pasaria po chuan chu mission bok chu ti hlotlina tum le ta a ma se kilometer za somnga chau an thleng ti chuan an letle ta thawani hunakal zela kumsang kha zakwa sompalia chuan arwa manna chu Antarctic thlen chau ni lovin a continent pumpui chu ke fan kwal aril rukta ani achan chu Sir Ernest Shackleton an athil ti tum hetianga arwa manna chan chu toman an lo la ti ngai lo thil ni se ati wangani chu mission chu Imperial Trans-Antarctic Expedition ti mingwu ani a he mission akal pui tuma hi thil hlom tak ani wangin tuma he mission a hian kalturin anin peilawa Sir Ernest tana thil ti torpoi mo ma saber chu ami son turata na cruise chwa chuni ti chuan advertisement ziakin the times chanchin bua ti chuan ati chwa tirta a shadring tur chu he thil hi tour operator satya mai ani lo wangin abul channa po tiang hian an ziaka jinkong hlom takatan mi pa du anni ta chuan chiang takin an ziak tel boka poisa hlo turatam lawa khowot min methlum hial thei khop ma chona ngai dona thla enga moza chu thim noya khosak angai dona ni tin thil lo thon omte nen in ma chona ngai nga himdam takin kan let lengem ti chu soilok thei ani lawani Sir Ernest chuan chungmi te chu hip kho ma du a lo na ma a zam ve ngai lo mi te chu mu chu adu ni ti chuan ol sam takin mi somni pasari te chu crew member tan hayar an ni ta a Sir Ernest chuan he mi sonatan hian kumli lai mai ruwa manna alo siam lok to a ma se ahun chu lo nai tiala expedition tura aswang to ana chu aboi thak chotial tial achan chu Khawvela chuan in do pui pakhat na lo thleng tran ta si a an ngai dan chuan expedition chu thul mai ngai ani an ringa ma se Britain in do na puang fel vek to chuan anni chuan Imperial Trans-Antarctic Expedition chu remanti sakta hlo mai he mission atan hian long thale rin tlak tak mai chu an mamo a vura khat Antarctic Ocean po sutlang theya malam pan theitu tur khopa chak long an mamoni ma se hi thil na mai ani lawa ol sam taka siam thei ani lo bok
wa nei thak tak main chu tiang an du thu samang long chu Antarctic Ocean kalna tur chu alo omsa hlo mai Norway company pakhat chuan chu long chu explorer dang tui matan an siamani a chuti hunlaia mi challang deuh te chu long kal tlang chuan polar bear pel tura shwai adua ma se asum don na chotla cheta hlo meya sar arne sa chuan chu long chu lein amingatan endurance avwa ta ni endurance chu abik takin American thing thami ok manga siam ani a an design dana po long chuan wur chu na tak point suma se chelo tura ngai ani he long hi hybrid ship ani a cells le engine om kop ve bok atopa chuan chumini chu alo thleng ta kum tam tak chunga sar arnesan along ha to thina chu okasni riat kum sang kha zakwa som pali chuan endurance chuan englena playmode khopuya tangin zin chhuahna chu tranta a thali chung lai mai chu Atlantic Ocean chuan an thanga Argentina an kalphota ti chuan an huwa chuta tangin South Georgia Island chuta chuan in puwa chana nunhung ber an nei zon hu chuan December ninga kum sang kha zakwa som palia chuan an chuan long chu Antarctic Ocean tuipui lian tak mai lam hoi chuan an kalpui ta ani endurance a hian mi somni pariat mai baka ui som nga dang an chuang telve boka anni chu Antarctica vurama an thomno le bungrate phurpui tu torata na an shwai tel an ninghe nge a ni somni chung chu an jin kong chu an zo zela ti chuan ni khat chung lekin Antarctic lui kama chuan an thleng to mai don ani ma se kum sang kha zakwa som panga January ni som pariata chuan boina ma saber chuan an kong chu aron dang ta an thil ton chu tuipui chunga chuan vur chu aroin thua cha na sa zual tial maya atopa phei chuan vurin thua chu fit som pariat laia cha alo ni ta a endurance a chuan chung vur tlang cha tak sutlanga malam panzel tur khopa chakna chu aum lawa chung vur te chu a then laia chuan an pan em thunga arin chan ake han kal tur pon thilti the ani si lawani endurance chu atum rama thlen ma kilometer za som thum vel laia hla a atang tatlat maya atira chuan chung buaina chu lian thamwaka an ngai lawa ma se ni na taka chuan hi Imperial Trans Antarctic Expedition a kaltetan buaina lian ber chu alo ni ta ni engamo zat chung chu ngor taka an be nuwa chuan ton zathum zetarit long chu a thei anga malam pantir tur chuan thutlok na an siam ta a ngor takin ni chung chu vur chu an sa thla a kong siam na an thok boka crew te chu an chaw tong khong tak zet to ma se an na chu an ngai to phak ba ka har sa lo ni neng mo chung an tho rim nu chuan long chu meter za thum velin ma a son theita a ma se nuwa chuan endurance chu atang le ta thau mai thakhat lai mai long chu chua an tum nuwa chuan a topa chuan February ni som pali kum sa kha zakwa som panga chuan sa arne sa chu beidong ta a ti hian thutlok na siam ta long chu vur tlang che danang ang chuan che tir ni to mai se khowo chu azia om chawanga vur chu ama ina tuiral mayang ti in chuti lai chuan endurance chuang te chuan ngor takin a thei angin kong chu an dap zera crew member te chuan an na chu ngor takin an thoka ma se omzia omte chiam lawa long chu om na nga ya chuan ala om reng boxi crew te chu an chi ai to hle mai sa arne sa chuan longa chuan dispin khau tak main avunga chuna chuan nilengin mason na tur thil soi ho na te nein soccer te an khela an lu te in me sak tonin asiam nan te an hun chu an mangliam thina he thil hi an nga reng chuan engtik ni ai mo chuan vur chu ala tuyanga ti chuan malame mo nunglama emo kalna tur kong ala ko venge yang ti in an ngai to a endurance a chuan crew te chuan hun an mangliam ve ta zela an vai mai chuan anin po tonin anin nel ton to ema an ran khoi te thleng po chuan anin nel to mai ani an ngai dana chuan engtik ni ai mo chuan mishing dang omna an la thleng vele nge yang ti chu an suang to atlata masi khwanu hian thil dang dai jok alo ruat sakte poni ma na le April kum sang ka zakwa som panga a chuan vur chu atui chanta a ma se ri to ema wang chuan vur chu mun shanga akhirem rum maya he thil hi be se lo dan deuh maya thil thlengani vur tlang ton mak ta doi tam taka rit chuan endurance po chu aron nor chanta a heti laya thil poi mo ber ni ta chu long chu vurin aron nor na tanga lak son chu ni
an vai mai chuan tang rualin vur chu thei patopin lak sondan an zong ve boka kar eng muza ta liam nu chuan buaina chu kiang tranta ma se hlom chu la rei fel vek chuang lawani July ni som pali kumsang ka zakwa som panga zana chuan thok le khata long hnuai lama tang chuan thom ring tak mai hi alo chuaka endurance chu aron nging loi mai engthil chiang e thlengta ti chu tu ma chuan an thlawani vura chenge ni nga thil dang jok ni ang zan chu arala ma se jing alo ni a an thil mu chu oi mai a har sa jok khialani vur khal khom noi mi chuan long chu anor on mai ni lovin aradar chu mi puina manga longtikal thin tu ber chu alo chhevek mai endurance crew te chu helai hmuna hian thasari lai mai an tang to a anumna tang chuan mishing tu po mai omna chu alo bera kilometer sang ni vela hla ani a mi toy mo antona midang puina an don chu be sei chi ani lawani mi to emo be sei na an ne ni chuan chumi chu sa arnes kel to na chau chu ni October ni som pariat kumsang ka zakwa som panga khan Imperial Transatlantic Expedition aswang to na chu ti kholovin om zo vek to thako chung mission crew te chu mun pakhata antang char to a ti chuan zan khat chu thok le khata engamo takhian aron soi chile taloi mai chu chuan endurance chu a soi on ta dora 30 degree a aum tir ta hu mai tona chuan long chu alik mayang ti ngai to thiam lo rualani to lo mun chen khat ong lai tang te chuan tui chu aron lut tanta crew te chuan in thurualin zan khwain na an thoka longa chuan engtin motak tuilut khat vek tur chu an dan thei mial takin ti in ha takin an beya ma se an lu chunga in chung puina chu hemi thleng chau he ni ma na le October ni somni pasari kumsang ka zakwa sompanga chuan sa arnes kelton chuan longchu tiruak turin order a chhuwa ta a chan chu an nun chan himnan chuan tona chuan chu chau chu thlan tur om chhun ani to ni an mamo bungrwale thil dangte chu an la chhuaka an rante eile in turte lifeboat le mutnang chi te chu la chhuak vekin tona chuan crew member te chu vur chunga chuan ke akalin van boruak zau tak mai hnuaya chuan kal chuak lo theilovin anom ta ani thaenga muza chung long in nga na an lo man chu tona chuan an mu lai nge in vur chuan na taka norin a chhezo ta vek mai si zoi in tui chunga chuan a pil riai maya tona chuan an ngai to na chuan zona pakhat chaw om me kani chutianga vur tlang chemai thei bok kara chuan engtiari nge an om langa yang ti hi ni sa arnes kelton a chuan thutluk na siamin chulai hmuna om chu a lo thon omin a him tok lova ani chuan kilometer zanga somnga vela hla a Paulet Island ti chu om ti a chia chulai chuan ingo changin vakalin thil ava supply chinani ma se chulai mun thleng tur chuan lifeboat pathum chau chu tok zo si lo a chan chu tiang ang vur longlian tak mai po ti chi thei chuan chu tiang lifeboat mai te chu kar lova anoi chene don boxi atopa chuan thutluk na siam ta chu island thleng ki akal tur chuan thutluk na asiam ta a ti chuan Paulet Island pan tur chuan jinkong chu an zo tran ta a chu an adventure a hlom lai ber chu ni tharuk chung chu crew te chuan an nun na ta na hlau thon om tak an ma chona IC ta chuan camp an siama a chin feldan kong an thei tuiche rual chuan atol son ve thei bokani wani thak tak main IC chu tol sonin zoin Paulet Island lampan chuan an kalta a sa arnes a chuan thutluk na asiam felta IC mang chuan tol son zelin Paulet Island chu an thleng thei don ani crew te chuan tona chuan tuile eitur po an nei to mi alawa ti chuan IC tol son zelin a thlen na mun island a ti chuan an mu ang chu an ve pa ta zela penguins le thil dangte an mana February kumsa ka zakwa som paruka chuan an jin chhuahna tang chuan thlasom pathum lai mai aloni ta an din mun chu tiang he ni tona chuan voi khata biscuit pakhat chaute an e lo ngai ta a thale chuan Paulet Island thlen hun nga kreng chung chuan an din mun chu a thalo ta hle mai anu hi shwai te po chu an tha hi ala lo tul tran ta a ti chuan ning mo chung chu engtin mo an mang liam le theidon ta ni an be se dan chuan Paulet Island an thlen chuan supply enge mote an mu anin ringa ma se chuan IC chuan apan lam chu thlak danglam ta tlat mai
Paulet Island lam ni lo chuan Elephant Island lam chu apan ta zoka anu ne ngamasat chu tuifin ria ta chuan thli le ro an sa takin ron tle a temperature chu -20 degree a atlaniam ta a crew member engamasat chu an khong ta hiala an muile an maya te chuan ein char ngitlat thin fai mai po thil har sa takani te chuan hunakal zela April kumsa ka zakwa som paruk chu lo thleng ta a chuan I seat pui na mang chuan eng tin tinemo Elephant Island chu an thleng ve ta hlol mai le thasom paruk lai liam ta tangkhan avoi khatnan leilung an rap ve theita Elephant Island an thlen chuan an thla muang huaya mase chu island chu isolated ni in chulai muna chuan rei tak chu thil the ani lo ni abik takin ei in turengma an nei to lo phei chuan Beiseina pakhat chi anneya chu chulai muna tanga kilometer sang khat zathumalha chuan South Georgia Island oma sa Arnes keltona chuan thutlukna siamin lifeboat mang chuan South Georgia Island kal tur chuan suicidal mission chu ani top mai don ani cruising a mi then khat chu an thlang chuaka April ni somni pali kumsa ka zakwa som paruka chuan Elephant Island atang chuan South Georgia Island pantur chuan an kal chuak ta ani he kong hi Khawvela tuipui jin kong zinga hlom berte zinga pakhata an soyani a tuifon na setak an ma chonanga ya asan zong chu fit somkwa sangte ni thinani atuitela chu vur tuivot me mai ni in mishing taksa po tikhong titi thei hialani chungthil mai ba ka chuan he an jin kong zo hi GPS le compass po tel lovin an kalalangai zui arsi le ni eng ringot puina mangin ni tin mai thei to pin annun na thapa an be nuwa po kilometer somriat aya thui chu an kal theilawa ni som paruk nuwa chuan a topa kumsa ka zakwa som paruka chuan a topa Sir Ernest Kelton le crew member panga ti chuan South Georgia Island chu an thleng thei ve ta mase ta chuan boina pakhata lo om le ta South Georgia Island side dik lo zok lama chuan an lut tlat mai le an ma chuan fit sang lia sang tlang sang tak mai hi oma dakar somthum paruk chung chun na sataka an be le nu chuan mundang chon thleng le theita chuta chuan walling station a oma sakeltona din mun chu a thalo emema walling station a lo om te chuan tunge ni ti po an lo she theilo ni ti chuan tuma chuan an ring theilowa kum khatle achan ve don lai liam ta a kal chuak sa arne sakha tiang din huna hian hela hi aron theng teang ti an ring lawani ni thum chung South Georgia anom nu chuan sa arne sa chu akal chuak le don ta Elephant Island lampan chuan kal chuan tum le ta chuta chuan mi somni pani te chu din mun thalo takading chungin an kal san ta khani a anni chuan Elephant Island an thlen theinan theitop cho in an lo be to thin khani a atopa chuan okas ni somthum kumsa ka zakwa som paruka chuan Elephant Island atang chuan mei khu lo chuaki anwa muta signal ata na hal khu kani a sa arne sa chuan an mi le sa ti chu engza chiangela damang ti chu shelawa masian thenta ka chuan maktak main anni chuan Elephant Island a crew te chu him takle dam takin an lo la om vekani ti chun mu theita ogas ni riat kumsa ka zakwa som palia khan England an chua san khani a kumni le ni somni pani nuwa ani chuan atim te chu him dam takin an mani in lam chewa athlen le theita ni ani na taka chuan ami shon dik tak kha atil hoting tami alawa ama point voi ni lai mai South Pole thlen tumin alo hlo cham to khani a Imperial Trans-Antarctic Expedition po kilometer za somnia antang le ta thoni mase he andam Khawchhuahna chanchin hian ani chudin mun Ropui tak apita a mission po kha lozo theita te reng po ni se a lo chuak zo lo zo khyal mai theini he thil thlen nu kumza ve lai liam nuwa kumsang ni somni pania khan endurance chu Antarctic Ocean chuan zon chwa ani le tange nge a endurance chu to na po hian meter sang thum hnuaya tuifin riat munga thatak main alola om rengani chulaya thil in ziak ming ang te po chu anla chiar chwa thei vekani kan video te min lo like a min lo share sak tur khan kan som non le chewa min la subscribe lo inom chuan khongai takin min lo subscribe le cheu don nia in comment do om tak tak te wang hian kan lom thin e mema negative lamero kan ti lo sham don nia video le peka kanin mule cheu don nia